Pathian thu thianghlim mi lo ngaithla ang u. Korinth thawnhnih bung sarih chang sawm. Pathian duhzawnga lungngaihna chuan chhandamna tura simna a then a. Khawvel lungngaihna erawh chuan thihna a thlen zawk a ni. Pathian duhzawnga lungngaihna chuan chhandamna tura simna a thlen a. Khawvel lungngaihna erawh chuan thihna a thlen zawk thin. Pathian thu hmun danga mi lo ngaithla lei la, Petera thawnkhat bung thum chang 13. Petera thawnkhat bung thum chang 13. Thil tha lama thahnem in ngaih chuan in pawikhawihtu tur tunge awm ang? Thil tha lama thahnem in ngaih chuan in pawikhawihtu tur tunge awm ang? A thu kan ngaihthlak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Pathian hma kuni tawngtai ang. Lalpa kan Pathian, vawiinnia hun tha tak mai min pe a, khaw tha hnuaiah nangmah be theiin i mite min siam a, lawmawm kan tia lawmthu kan hrilh a che. Lalpa vawiin chawhnuah hian i thu thianghlim kan ngaithla dawn a, hengah hian Lalpa nangin kan thusawiah te mal min sawmsak la, Kohhran mite tana sawtna leh a sawitu ngei pawna sawtna kan neih theih nan kan thusawite mal min sawmsak ang che. Heng zawng zawng hi Fapa Lal Isua Krista hming thianghlimin kan rawn dil a che. Amen. Hei vawiinah hian kan han ding ve leh a, mahni lawkah Pentecost Ni-ah special program-ah Kohhrante duhsakna-in kan han ding a, hei vawiin ni-ah hun pangngai lo thleng ve leh a, a inhnai vai khawp mai a. Inthlahrun awm ang reng viau nain Kohhran hun ruatna a ni a. Hei he hun hi tungkar chawlh ni zan vel kha kan hria a, kan Kohhran chhungah chhiatna te lo thleng a. E Pi Zaimawi kan chan a hei ani hi Presbyterian kan awm chhoh vel atanga A, kan nu anga kan en deuh pi zai neni nen hian an nia, an ni hi min kai hruaitu te pawh ti ila sual lo va. Tin Sunday School training han nei ila an ni pahnih hi hma hruaitu an ni a. Hei pi zai mawiin awm ta lo va, a hmun ruak a zau hle mai a, vawiin kan han training te pawh a kawhar thlak a. Tin hei vawiin hi a thih cham kha lo ni leh der mai leh nghal a. Kan hlasak te kha kan ngaihtuah a, ni dangah hlimna hla lam kan sa dup dup thin a. Vawiin chawhnu kan zai kha tuma inhrilh ni lem lovin ka hria a, Pathian ang chhungte kan han sa chho te kha Pi Zaimawi kan la sun zel ni te pawhin kan hria a. Tiang khan ka rilru a lo awm a, tin ka inpuahchah na te nen pawh hian a inzawm chho vek mai a. Tin kha kan tantu Pi Ep Zarmawi thu rawn chhiar te pawh He ka sermon inbuatsaihna lamah hian a tel vek mai a, chuvang chuan Pathian hian thil a ruat fel mang e kan ti a. Tiang chuan kan thu chhiarah khan e khawvel Pathian duhzawnga lungngaihna te, tin khawvel lungngaihna chungchang te kan chhiar a, tin thil tha lama thahnem kan ngaih a, kan pawi khawihtu tur te, e Pathianin min vensak dan chungchang te, e tur te kan ngaithla a. Chuvang chuan kan thupuiah pawh hian e pawikhawihtu tur tunge awm ang tih ni ta se la, pawikhawihtu tur, in pawikhawihtu tur tunge awm ang tih kha kan thupui tur a ni vawiin chawhnuah hian. Hei e kan ramah hian pawikhawihna tam tak a awm a. Pathian duh loh zawng taka mihring tual thahna te, tin a then chu sum leh pai lama pawikhawihna te, tin mipat hmeichhiatna avanga pawikhawihna te, tual thahna te tam tak kan ramah thleng a ni. Kumin mai ni lo, kum dangah pawh tam tak a awm. Tin kan ram mai ni lo, kan ram piah lampang state pawnah te pawh a awm. Chulaiah chuan hnaite ah pawh tunlaiah kan ramah chuan heng lai velah mai mai pawh kan huan thlai mina an lo khawih pawi ang chi te pawh tam tak a awm. A neituin kan chan loh te hah taka neitu thawh sa an nin hah mang lovin reilo te ah an lo la a tiang khan khatiang chi te pawh tam tak a awm a ni. Chung chu pawi khawihna chi hrang hrang hi kan ramah tam a, a then chu zel tan theihna hial te a ni. Chungah chuan a pawimawh ber maia chu Pathian pawi hi kan khawi em tih laia hi kan rilruah ngaihtuahna lian berah hian awm se kan duh a. Pathian pawi hi vawiin hian ka lo khawi em? Mihring pawi khawih te hi chu mihring a ni mai a. Nimahse lei leh van siamtu, engkim hretu, Kan bum thei loh Pathian pawi hi kan khawi em tih lai te pawh hi ngaihtuah tel tai la tain kan hria a. Tichuan, mahni chanchin lamah tlem han sawi lan kan duh a, kan thupui te a fiah zawk nan. Hei tun hma atangin e tuna ka Bible chang rawn chhiar Petera thawmkhat bungthum chang 13 hi ka inngahna thin a ni a. Thil tha lama thahnem in ngaih chuan in pawi khawihtu tur tu nge awm ang tih hi hei ka chang thlan tawp khi ni mai a. Chuvang chuan ka in leh lo ka chhungte leh kan engkim mai hi kei chu Pathian kutah hian ka dah tawp mai a, kei hi chu pakhat ve maiah ka indah thin. Ka zin chhuah dawn te pawh hian Pathian hnenah ka inhlan thin a. Mahni tlai ni 16 tlaiah Pi Zaimawii kan vui zo chiah kha a tuk training kan nei si a, ATI ah chhoh loh theih lo a ni a. Dar thumah ka chhuak phei a, ruahpui vanawn kan tih tak meuh mai khan sur teh reng a, dap chhuah chhuk thla kan han tlan thla chu lei hi lang lo reng reng mai a, tuihawk khat vek mai a, kawng chhak atangin lei a lo tawlh pur pur a. Pathian zarah min dang lo tawkin ka tlan pel thla zel a, ka din chuan a hlawm tawh tho si a. Mahse Pathian hnenah ka inhlan a, a mak khawp mai. Ka thla chu phang miah lo. Eng pawh tawk ila e Pathian remruat a ni a. Tin, Pathianin kan pawi khawihtu tur hi min veng thei tih hi ka chiang lutuk a. Chuvang chuan rilru zamna chu awm lo. Ka kal thla a, a tawpah chuan loh theih lovin e Lei tawlh leh lei tawlh kar chiah kan han tang ta a, a khawi lamah mah chet theih lovin chhak lam deuh hlekah mah mit haw dawn pawh nila theih tawh lo va. Chuan kan dinna lai te kha hmun awl a ni a, thlang lamah Hitachi in kawng a siam a, ro rawn sur a lei a rawn tawlh zel a, kut tum ai lian lung a rawn lum a, ka motor bulah ka ding a, mi rawn deng thawi fua fua a, ka chhaka motor chu rang takin a insaseng a. Kei kha in tan te ka ngai si a. Tah chuan a rawn tla thla leh zel avangin kan tawlh pher ral leh lam deuh ah ka silipar te pawh tui hawkin a la a. Kan ding a kan hawi chho va, a eng pawh ni se Pathian thu thu nia tiin e ka motor lam panin kan in tan ta a, kan tia chu lai pawh chuan rawn tla ur ur a. Mahse mak khawp mai, min deng fuh lo tawk zel khan tikhan a kal a. Tiang chuan ka tlan chho ta, hmun him lamah chuan ka chho ta a. Chungte chu mak kan ti em em chu tah chuan kal ka tum tawh lo a ni. E khai, a tul lo niang ka tia, in lam pan ka tum a ni. Mahse motor pakhat a rawn chhuk thla a, chho ngaihna a awm tawh lo, ti ngaihna a awm tawh lo rawn ti leh ta a. Tah chuan e Pathian thu thu nia tiin kan han nghak a, zan dar sarih velah kan chhuak chho ta a. Aizawl kan han thleng chho a ni. Tawi zawng in sawi tawh mai ang. Tiang chuan zirtawp ni ah ka rawn haw tha dawn a, hmanhmawh lutuk in Rambo nen ka inkhai chhuak a, ka fa te an chhuak si a. Ka bawr lutuk a, kawng sirah mi bang bulah khilai bungkawn leh vaivakawn inkal pawhna laiah te khan a chhuah chhohna step bul mai ah khan Rambo a ka thawmhnaw pawimawh zawng zawng ka fun a kan dah a. A dang ka khai phei a, motor a rawn tam sia tikhan ka tlan chho ta a, kan theihnghilh ta nih chu hre chhuak ta miah lo va. Chuanin committee te kan han nei a, zirtawp nia tlai dar thumah Mamit lam pan turin ka chhuak tla a, Vaivakawn ka pel a, E, a thlang deuhah kan ding a, inthlak kan tum a, ka thawmhnaw chu lo awm reng reng ta lo mai ram baw chawp chuan ka ngaihtuah chhuak ta a ni. Dar li ri tawh a, ka fapa ka han phone a, kha ka theihnghilh palh hlauh mai a, awm chu awm tawh lo mai thei a ni. Khalai vel kha drugs addict leh mi vei vak an tam si a, ka ti a, hmuh pawh ka inring tawh lo. Mahse han en a, ka dahna ngai chiah lo awm mai a. Chulai chu kan sawi duhna chhan a chu Pathian tana rawn kan lo bawl ve na zawng zawng te hi Pathian hian a theihnghilh lo tih hi vawinia ka sawi duh a. Vawinia mite angin rawngbawlin kan chhuakin kan tangkai lo. Mahse tun hma khan KTP-ah sanghnih chho velah theihtawp kan chhuah a. Hei Bai te unau te ho nen hian kan inzui a, tiang khan tu ma zilhtu nei lo leh a thu thu tha hrilhtu pawh nei lovin mahni kan mal tlat chho a. Tiang chung chuan a a sur a sa hnuai ti ve khang lang ila mite ang chu kan ni lo, mahse keima chanah chuan harsat chang tam tak a awm. KTP a kan hmang a, Bible Society a lo nia, inkhawm a lo ngai a, sikul kal a lo ngai a, kan fate pawh kan zirtir hman lo ni, dik chiah chuan. Chung hun lai zawng zawng chuan kan nu ngei pawh hian i fate hian mawl zo dawn a ti thin. A dik chiah ka haw ngam lo. Tiang chuanin chung lai chhangchhiat vang lai tak tak te kha a hun lai chuan phur rit ka ti. Ṭah chang pawh ka nei. Kum sawm an liam a, kan lo over a. Vawinia chuan KTP a ti dawn mai la thei tawh reng reng lo. Committee a pawh tel tum ila thei tawh reng reng lo chu. Chulai chu ka sawi duhna chhan a chu thil tha kan lo ti lo maw kan tih lai khan Pathian rawng thei ang tawka kan lo bawl kha Pathian chuan a theihnghilh reng reng lo a. Vawinia keimahni leh kan bungrua te, kan ran te, kan in leh lo te, kan fa te a zavai hianin an laka pawi lo khawihtu tura ka Pathian min lo ven sak a. Vawiinian kan fa te pawh tuition la loin tihian an lo chhuak chho ve mai. A mak ka ti khawp mai ka ngaihtuah thin. Tin chu bakah mahni a pawh ka sawi tawh a, khawnge ka sawi ka hre lo. Ka lawmna em em pakhat chu hei hi a ni. Ka ngaihtuah thin a, vawiin ni thleng hian sanghnih sawmkua parukah kan innei a, a u ber a piang nghal a. Chumi kum chuan chuta tang chuan vawiin ni thleng hian ICU a awm ngai han tih te, damdawiin a admit tih te, khatiang reng reng kha kan chhungkua hian kan fate hian zuk tawk lo nia. ICU a zan khat awm man a to zia ka hria, a hretu ka ni. Chung zawng zawng chu vawiin ni ah hian Lalpa lam tang kan lo ni a, miten thil tha min tihsak lo mahse, Keimahnin Lalpa tana theih tawp a KTP ah te Bible Society ah te kan thei ang tawka rawng kan lo bawl ve na kha mal a sawm vawi ni ahen. Heng kan chunga pawi khawihtu tur zawng zawng hi min lo ven sak a ni tih hi vawiin ka chiang a, ka sawi duh ni, chapo na lam ni lo sela. Tin chhuan tur kan nei lo, kan fate pawh engmah kan nei lo. Mahse thil reng reng hi tun chin hi ni. Tuna ka sawi chin zel a hi kei chuan ka tih thei ni. Naktukah enge thleng dawn kan hre lo. Vawinia fel hi naktukah sual thei. Vawinia pulpit a ding ngei pawhin naktukah hian ding tlak lo pawn ka awm thei. Tin ding thei lo pawhin natna pawn ka awm thei. Tin chatuan ram pawh kan pan thei. Chuvang chuan kan tun hun zel chinah hian Lalpa rawng kan bawl hi a tul khawp mai. Kan tun chin bak hi kan sawi thei lo keini chuan. Kan chhungkua ka sawina pawh kan tun chin hi ni, tun ka sawi chin hi ni zel. Chuvang chuan a dang tam tak a awm khalai khan. Nikum lawkah khan tun ang hun bawk hian June ni sawm velah khan. Bible Society khawmpui tun an neih mek a hi tel turin chhoh ka tum a, ka motor a chhia sawtah kan siam a, ka RX bike hlui deuh khan ka tlan phei a, tah chuan an lo siam zo kha dar thum a ri tawh si ka hmanhmawh tawh a, helmet nen chahbi nen a switch nen mi varanda mi varanda pawh ni lo kawt laiah ka dah tawp a, han test rawn te kan test a, a lo tha a. Ka thawmhnaw ka dah sa vek avangin ka tlan nghal mai ang ka ti ka tlan liam ta nghal a. Tichuan ka bike a chu a awm ngai khan a lo awm ta a ni. Ka hre reng reng lo ti khan Aizawl ka thleng chho va, auxiliary khawmpui kan nei a, hlim takin kan nei a, thaw tanah ka haw thla zanah ka thleng a, kawt kan en a khaw nge ka tia kan nuin mahni tlai ei khalh chhuah kha mi tia. Ka ngaihtuah ta i hi ka tia, ka va tlan phei a, a ngai ngaiin awmna ngai a lo la awm thlap mai. A mak hi ka ti thin. Mahse lah hian kan kan hmu tlat alawm. Thil tha lam kan tia Lalpa rawn kan bawl nak nak chuan mite ang ni lo mai la. Kan pawikawihtu tur hi Pathian hian a lo veng vek tlat mai ni. Police pawh ven tir ila kha thil kha an veng hneh chuangin ka ring lo. Tuna ka rawn sawi, ka ka bungrua ringawt pawh kha ka thawmhnaw tha tha ka dah ve a ni. Chungte chu han ti se, drugs addict tan chuanin kawr pakhat pawh cheng 20 pawn hralh se, ram bawkhat kha ni ve, an zan khat ruihna chu daih ngei ngei ang. Drugs addict tam zia, helai vela an kal tam zia kan faten an sawi reng ka hria. Fimkhur a ngaihzia. Mahse khatia nileng a chawi khaman a tlai dar hi thleng mai an lo awm te. Tuna ka han sawi lai mek te a zan khat pawh ni lo, zan hnih zan thum ka tia kan riah te. A lo vengtu hi Pathian a ni. Chuvang chuan keimahni chauh ni lo hian kan thil neih te, kan ran rual te, kan za vai mai hian Noah ang hian i ran rual lei chhung te lawngah luh tir rawh tih ang khan vawinia hian Pathian hian kan engkimah hian Engkimah hian Pathian hian min hria. A tana rawng kan bawl chuan Pathian hian kan mamawh hria. Kan chhiatna tur laka vengtu tur pawn Pathianin a hria tih lai hi vawinia kan sawi uar duh a. Tiang chuan tunah pawh hian ka tum dan chuan in check up pah te leh thil tih pahin tikhan kan chho va, auxiliary khawmpui te pawh i ve hman ve nghal ka rilru ka ni. Mahse Pu Thansanga'n mi rawn phone a, hei Pathian hi chawhnuah hun i nei dawn tih mi rawn hrilh a ni lai ni khan e a ni maw tiin Kohhran hun ruatna a ni a, e keini tih ni lovin Pathianin Kohhran ruat kal tlangin min ruat a, eng pawh ni se kan tih a ngai lawm tiin khi lam chu kan tlan chhiat san a. Tiang chuan tluang takin zirtawp ni tlai ka lo kal chu pakhat mah tang lovin ka rawn chhuak a, ka huphurh em em a ni. Chung zawng zawnga chu vawiin hian kan sawi tel duh a. Tin, chu lo lehah chuanin hei e keimahni theuhah hian kan thil tihah hian a te luam aw tam luam lo, tantu dinhmun kan tih te engkim mai hi Lalpa tana kan thil tih theih a lo ni a, a rawng kan lo bawlna a ni a. Hengte hi tam tak chuan a hlutzia hi kan hre lo a ni. Tin, vawinia inkhawm the kan awm ringawt hlutzia te pawh kan ngaihtuah pha lo. Vawinia Thlarau Thianghlim kan zir a, Thlarau Thianghlim hnathawh tel lo hian he biakinn hi i thleng thei lo, kan thleng thei lo a ni. Thlarau Thianghlim hnathawh tel lo hian zing i tho thei lo. Chaw khat lem sualna hi second khat chauh a ni. Thil ei sual hi second khat mai a ni. Motor accident ho reng reng hi second khat mai a ni, second 20 30 an hmang lo. Chulaiah chuan keimahni ah hian ngaihtuah chiang ila, mahnia ka sawi tawh, Pathian rawngbâwl tur hian hman a har khawp mai, thil tih dawn hian hman a har khawp mai. Mahse heng hun zawng zawng ah hian ngaihtuah chiang ila ka sawi tawh kha. Tunhma keimah tawka ka buai ve vanglai tak tak chuan Ka inkhawm tur te ka hmanhmawh thei khawp mai a, bag dum a maw ka khai ka ti radio te ka lo khai a, hman an sawi tawh kha, a biakin thleng te khai radio te ka lo nei a, mi haihawt ka ni a, A ka ka thil nei ve ka chuan chhohna te pawh hawn leh tawh lovin ka lo theih ngei la, heng lai te kawt lai te hian chahbi nen lo awm a, a ti vel kha tam tak a awm a ni. Hei keini chhung hi a hrim hrim hian kan nu hi chu thlarau thianghlim hi dawng reng niin ka hria a, engmah hi huphur lo vek mai a, tun tum pawh ka huphur hle mai ka tia, i duh duh kha sawi la ni mai lo an ti ngawt mai zel a. Mahni a ruah sur buan buan a, a fapa te phone a, Khawngaih nawm a teh chu tah chuan haw vat ru, ruah sur ti ringawt mai a, Alrina ka nu hetah ruah sur reng reng lo a ti kha kha ti vel kha, heta a sur chuan khita sur tur a ngaihna mai. Hmanhmawh thil a ui te te pawh washing machine an vawm lut zel mai a, thuai mai zel a, fai ve zel bawk a. Umm, khatiang vel kha kan ni a. A lehlamah chuan e rilru han hah viau dawn pawh ni se bula awm te an rilru an hah miau loh chuan hlimna hi a lo tam khawp mai tih kan sawi duh a. Chulaia chu ni, Pathian thu kan sawi te, Pathian rawng kan bawlnaah te hian keimahni ah harsatna awm mah se a mamawhtu ten an mamawh em tih lamah hi kan thlir a ngai. Kan zir leh turah hian leh vawiina kan zirah pawh khan kan hria tir u. Lal Isua'n a zirtirte tir chhuah dawn khan an duhzawng ringawt a awm lo turin a ti. Hmanah puithiam pakhat chu harsatna laiah an ko va, tah chuan tia sawi hi ka hria. Harsatna ringawt maiah min ko, hlimna lamah min ko lo. Heti ringawt chu ka kal peih lo a ti a ni rei tawh tun hmai. Ka ngaihtuah thin a dik mihring zawnah chuan. Mahse mak deuh chu rawngbawltute min mamawhna hi hlimna lam aiin harsatna a tam thin. Nupa chungchangah te, dam loh thilah te a ni. Heng hi kan rawngbawltute pawn tute pawn kan hriat a ngai. Mina min mamawh hian hmun nuamah min mamawh lo ang tih hi rin tur. Motor khai chhuaktu tur crane an mamawh hun chu motor accident hun a ni. Motor accident loh chuan khai chhuaktu tur khan mamawh reng reng lo. Keini pawh kan dam chuan damdawi mum kan mamawh hleinem. Kan dam loh chian lawm damdawi kan mamawh tiru. Nimahsela, Pathian erawh chu englai pawhin kan mamawh thung a ni danglam lehna chu. Mamawh hunah chauh a ni lo, englai pawhin kan mamawh a. Keimahni zawk hian kan mamawh hi kan hre lo vain kan lo kal bo thin a, nimahsela tawpah chuan harsatna kan tawk a, Pathian lamah kan kal leh thin. Vawinia pawn ngaihtuah rawh u, thalai leh awm thei deuh leh taksa hrisel, inkhawm ngaihsak lo, Pathian ngaihsak lo, ruihhlo a tlan te hi ngaihtuah rawh u nakinah. In thiante pawhin hre tawh ang, kei pawh ka hre tawh. An vanglaia nuam taka awm, inkhawm pawh inkhawm duh lo, tawngtai pawh tawngtai duh lo, chhungte chawi rual pawh ei duh lo, an han dam lo tak taka thihna ruam an han dai dawn tak tak chuan ka hria. Vawikhat mah tawngtai duh lo te pawhin an thih dawn chuan ka nu min tawngtai rawh. Ka hlau e mai. Kohhran upa min kohsak rawh. Tichuan ka kal ngam lo tih thawm hi in hre ve thin ang. Tiang chiah chuan mi inti pachang tak, tuar chhel tak te pawh hi thihna ruam an dai dawn meuh chuan an zam thin. Pathianah bawk a ni an kal leh thin. Pathian lo chu beisei tur an nei chuang lo, anmahni ah engmah thlamuanna an lo nei reng reng lo. An khawvel thila an chenna zawng zawng te, an thian than lo hlimpui zawng zawng te kha an thih dawn darkar minute ah chuan awm thup mah se a thlamuan tawh chuang lo. Thlamuantu chu Thlarau Thianghlim Pathian bak hi awm lo a ni. Kan sawi thui lo vang chu maw? Hei kan sawi leh duh chu mak deuh mai chu thil hi ka tawng hnem ve ang reng a. A then chuan in hre tawh nual ang a, mahse kan sawi nawn leh duh chu. Pathian hianin kan sawi tawh ang khan kan rawngbawlna tlem te te a lo chhinchhiah a, nangni pawh khan ngaihtuah teh u, in fa te kha an thil tih that tlem te awm kha in hriat ka ring. In theihnghilh miah lo vang. An sualna erawh chu in hre lo der thin ang. High School vengah sawtah, field veng lamah ka sawi tawh thin. Kan chhungte boral eh an fate boral an awm. Ani pawh tha vak lo tah chuan a thatna lai erawh chu sawi langsar khawp mai chu chu ni. Tlaivar thaka infa in nausen pawm kha a tah in zanin mut miah lo pawhin zingah a mu a mu siai siai a, zan lama inharsatna in theihnghilh tawh thin. A lo thang har a rawn nui a, zan lama in mut thei lo leh inharsatna tawh zawng zawng kha a bo vek. Infa rawn nui hmelah khan in lawm. Chutiang chu ni. Thil tha lama sawi te pawh hi tha viau e, a tha vek. Thil tha tih pawh tha, engkim mai Pathian tana thil tha tih hi kan tih tur a ni. Chutiang chuan kan mihring nunah pawh a chhe lam ai chuan a tha lam hi langsar lo thin a, a chhe lam hi langsar fo thin kan hria. Tiang chuanin Pathian tana kan thil tih lo awma pawh kha Pathian hian a lo chhinchhiah tlat mai tih hi keimah hi chuan ka chiang em em mai a, mahse kan za vaiin a chiang em chu ka ti lo. Keimah chunga erawh hi chuan ka theih tawk a, Bible Society ah khan ke in he lam hi zingkarah committee ka uhna ka sem a, sanghnih pathum velah he lam hi luang pawl ke in ka sem leh tuk a, khati reng khan ke in ka kal chhuak thin. Khang ka kal zawng zawng kha hun lai chuan phur rit a ni a, mite tawrh ang tuar lo mah ila, a hun lai chuan hahthlak a ni. Mahse Pathian khan a lo theihnghilh reng reng lo a lo ni ti ru. Vawinia chuan a tawng chapo te pawh min ti mai thei e, min lo ngaidam ula. Vawinia chuan motor ah te kan han chuang ve ta a, Two wheeler te kan han nei ve ta a, pakhat mai ni lo tein kan fapa te inkim te kan han nei ve ta tih ka ngaihtuah thin a. Sanghnih pathum te ka ngaihtuah let thin a, ke a ka kal lai te ka mithlain ka inhmu thin. Phaizau kawnga sikula ke ka kal lai te ka inhmu thin. Vawiin erawh chuan mak deuh chu tikhan Pathianin hun tha min lo siam ve mai zel. Heng zawng zawng hi thil tha lama thahnem kan lo ngaih ve na kha Pathian an lo theihnghilh reng reng lo tih hi a chiang a ni. Tiang chuan thing hmun tlangah Sanghnih pakua lo ka han nei a, a tawi zawkin sawi ang. Tui a lianna bu kan phur thei ta lo va, kum thum chhung ramhnuaiah a awm a, pasal tha ram vak hawiin an hmu a, Purin nghet i buh in kan hmu a, sanghal kan umna lamah i buh in hrulah sanghal a tlan a. I buh dah kha maw kan han en a, a la awm vek a nia an ti awih hi har khawp mai. Tiang chuanin mahse mi pahnih pathum lai min rawn hrilh a, la chhuak turin kan zuk kal a, kalkawng pasal tha ho an lo kal a, kal thei loh dan ringawt an sawi a, kawng a pin tawh zia te, harsatna ringawt bawk vak a ram vak an lo haw dan te an sawi. Mahse mak khawp mai lak chhuah kha ka hna ni. Ka ti ni, ka ti tur a ni tawh. A senso chu ka tum a ngai ni tih hi ka rilru a lian a. Puaisen takin naute pahnih ka hruai a, phaizau mi kan kal a. Mak deuh mai chu tut kan thleng thla a, a hmani lawkin ring lo hoin mau an lo sat a, an mau tawlhna tur an lo sat fai a, bel em em hian kan han kal chho, tlang kan thleng ta mai a. Tlang kan thleng chu a lo buk em em a mahse, Kan hawi chho a, helai kan chhak lawk ah te hian fai hluau hi ka han hmu a, tah chuan ka han chho sazuk in tum a lo siam a tian lam tual fit 12 bial vel hi lo bel hlun mai. Chuan kan hawi chho a, ka buh dahna lam hawi chuan sazuk tum hi lo awm chho zui mai thlur thum hian ka ko chho a lo kal teh u ka ti kan han thlir a. Chem pawh chu ak deuhin kan chho ta, kan chho ta zel a, ka lo chu kan thleng ta der mai zuk nia. A mak asin. Ka lo lu a tawp chiah mai kha thil. Tichuan ka thlam ka va en a lang tawh lo a, silpawlin kut phah tiat phe hi pe lang hi awm a, changel ten a hung a hung vek a hual vek. Tiang chuan chungte chu kan han la chhuak a ni, kum thum chhung ramhnuaiah a mak a nia. Thil tha lama thahnem tlem te kan lo ngaih avang khan khang kan buh dah te pawi khawihtu tur kha Pathian hian a lo veng a, sazu pawn ei zo vek thei ni. Mahse an ei lo nia, a mak khawp mai nia, a hmutu mi pahnih ka hruai an awm. Chutiang chu ni, tin Aizawla ka pa lungphunna tur sanghnih sawma sawm pakhatah a nih chu ka han la a dawn a, Aizawl zarkawtah khian ka bag scooty chungah ka dah a, kawr ka ha a, bo ta daih mai ka tlansan a keimah ka tlansan a, ka ka hriat leh chuan a rei tawh se ka va tlan let a ka hmu zo tawh lo. Sing thum chuang a la awm. Tin Lianmawi nupui Pi Remi cancer na chhawkna tur doctor te ka dil lui a, Pi Zorengi ten min ziah sak a, ka lei sak a, hawn thlak tur a ni. Chungte chu Pi Zorengi pawn drugs addict ten an lo hmuh vaih chuan Pu Nghet hei hi pawi a nia aw a ti. Mahse chung zawng zawng chu a awm khat a. Chungte chu mak deuh chu beidawngin ka haw tha tawh a, Mamitah sawtah Damdiai lamah huan vat turin hlawhfa ka dah phei a ni thumna ah phone call ka dawng ta tlat mai. Tah chuan ka bag ngei chu zarkawtah A awm a bo na hmun ni reng reng lovah mi varanda a intung an lo chhar a, a ni pawh ni lo, a tuk leh tlai daih ni. A ni hnihna tlai an lo chhar a, a ni thumna zingah min rawn hrilh a ni. An chhar tlai chuan vai muṭia hian a chhar a thim dawn a, Henry-a te dawrah tlan lut a, mi pahnihin an zui vangin tlangvalin min zui a hei hi ka chhar a, ka hawng ngam lo hei hetan kha ka rawn kalpui, min lak sak ka hlau a ti a. Tichuan an dah ta, Henry-a pawh chuan dah mai a. A tukah dawr a nghak leh tawh si lo, u ten an nghak an lo hre tawh lo va. Tah chuan a u te bag dah maw tiin an lo en lo a, Mutria bawk a lo kal leh a, Mutria chuan, Hei ni mina ka chhar khan eng atinge la awm reng a tia, an han hawng a, pawisa lo awm ṭun mai si a. Chutah ka driving licence a lo awm a tah khan ka hming an lo hria Mamit ka ni tih. Tichuan heta kawrte atangin tikhan a in phone kual ta a. A bo bang awm lovin damdawi te nen a vaiin kan hmu let leh a ni. Chung zawng zawng chu vawinia kan thil sawi, thil tha lama thahnem kan lo ngaih ve na hi Pathian hian kan laka pawi khawihtu tur hi lo veng nasa thei hle mai a ka ti. Sanghnih sawmah i kalah bawk a awm, zai nghal a ngai a ti Thomas-a'n. Mahse na si lo. Tin Pathian siam sa hi ka tana hrehawm min tawrh tirtu a nih loh chuan pawng zai ngawt hi ka hre ni. Pathian siam sa hi original a awm tawh si lo a dang. Tah chuan tum hnih zai turin kan mu a, kan kal a, an han check a, khawsi kan hmu zel a, ka rawn haw thla a. Pathian hnenah chanchin tha tan Bible Society ah live ta a, Pathian zarah hei vawiini thleng hian harsatna ka neih ka la hre lova. Mahse ka sawi kha tun chin zel hi ni ka tih kha. Naktuk lam kan sawi thei lo. Mahni ah sawi a chuti kha ti ni leh si tih awm thei nia aw, a ni lo ania. Vawiini zel kan tun hun zel hi ni ka sawi chu. Vawiini thleng hian hei kum 15 vel a liam leh tawh. Chu chu ni, kan taksa zawng zawng te pawh hi a original part neitu chu Pathian a ni. London ah a awm lo, khawiah mah a awm lo. Original part hi ro a hlu a ni. Harsatna kan nei pawn doctor ai mah hian Pathian hnenah hian i thlen ang u tih lai hi ka sawi duh. Pathian hi a part neitu ni. Number one a inhmang ang u. A tana rung kan bawl, a tana theih tawp kan chhuah chuan kan pawi khawihtu tur hi Pathian hian a veng thei. Chuvang chuan Lalpa lam tang kan nih chuan Lalpa kan lamah tang. A thu kan ngaihthlak te Lalpa kan za tan mal min sawm sak rawh se.